Naban Barder ni Naban wildlife photographer enta athar ho boka Naban clear pep mini a tho luam mai ki pui Naban hlu tu kon ya an tilang lawang chiang de pon ruk tan lo tum le reu min barmalam pangmi khenin anon ru thina an tin pot kol zo vek to phong pui tlang mi po hi awang to le tu tuna kai chuan thế á thò luam mai nè nào ban bao giờ thế mò nào ban thla cái đó hả thà cái này bùi em tiếng bùi tới in về tôi là vun chú gần là in lâu re Carlson su cái gì Carlson à straight laughing chester on chuak le mà sẽ anh ông Carl nãy đủ lâu à cái sao vậy chán à tất cả những sao vậy chỉ sang cái là nem tắc khóc mày chỉ tắc này cháu cá trăng phát bạc ra sau cháu cá trăng anh trắng về lẽ sao vậy chip chân thầm khóc mấy và lạ bao sáng tua ra là vật lằng đủ lâu mấy cháu ạ đây thục về được không à con cá ra này lâu ạ anh giải phui được này chuồn đó xong bạc khát về này thôi này nón khóc này không một tự chuộc xe hey Vasir bok khani Gray Sibia khani hey tui hin lom khawa Vasir hin he ta point tui hi ron he le ma se aron alut ngam ta chi lo ni he ta hi chun nge chan to ashelo alut ngam lo nge alut lo shrim ti kha chu chung lam che na ria titlai an noi tui khan ni maya tian ran he la ma la chu lut ngam ta lo siri ka video hian an lang tam khop mai katlat naram a hian tam thin box here hi mun char pui khania vele tip tepa cute rau pu se te se kuzung pui tet vele kine pygmy bubbler ani hi thil te eya chozon pain tu ron cheng ni ber in ga ria hi chu allo mom tip tepa mola ame bul vek boxe adom reusin te hian thing ve phar allo mom lu tu hey little bunting aning ga sia bunting ho hi ain ang hlom tu ka zong ang deuh ania hey tahin an lang chenga little bunting aning ga sia hang ho mo ami zo ning phe chu ka shelo ram zong chu ani chi om si lawa chon he an sia ran chip an ti ho kan lo ka le heng pui an a chi dang lo kan ni thovin ga sia an mit ko te so vara
tili professional dewa ti ni to wang hianin tongpong soi mi hi a fu ber thin lawa sava ming te hi chuanin risngot kha a fu che lo chip a sat ming songo amit ko var so hinge ko shemai lo nakina danga kaloin ka hriat chen huna video danga ai chen zogin soi to mila thang chi pa ngai ni lawa chestnut bunting antia chongjong ni point ang deuh ro si chongjong mo te khai no te nge an ni mi lo ni o hei hi tok hip ti to tok hip an ti nge grey boosted ania apa ne hi grey boosted male tok hip ti to nge hip hret chiang lo chuan hei striped laughing thrush a mizo hming ka hrelowa hei chu mizo hming po anei lo mai thei sava mu har chin ne nim nokkar khosa chin ni wang hianin mizo hianin hming kan phua kim chang lo thina heng ho hi laughing thrush ho hi bazar family mi ang vek an ni chu hei ka record char lo video in asam laughing thrush ni ka hria so ta so ti hianin far pak ko tani heti lai hi far pak pata hian ei tur zong an chuak ve thin a thlang nim kar tang hun an tri te chiam lo an ngam em chuang no boka wer thei nai ta che lang chiang chuanin hei hi blue fronted red start ania mizo hming hi kan hremai lawa a poi mo ber chuang lawa mizo hming hi ani ne taka chuanin a common name hi hria chun kan du tok viau zel main ka hria professional ho hi chuan an du tok viau zel main ka hria a mizo hming te hi chu tlang hrang a soi dan hi lo an lo thina wang te pawh hianin a poi mo lut tuk lo deuh hlek poi mo viau thawna chungin hei chu chip khani le mai ta chip pa ngai hoi zeu mai ni a mei te ti pir veu zel chip hi chuan hei chu stripe laughing thrush tho kha nia a hma ni chin lo lang to kamo a lang non le lok ani hi enge bu fai te chaching vel te po hin the thina tlai ko da hian e tan hian chuk ve neu zel ni ram chu to bri le te ari ve char chara sete zok ko don de poi le nang long kal nai se pero
cheap ne lang don che foreground ha cheap an blur a nal tuk Tlan det nu Tlan det hala. So let's say a person confident little bite to alone. A little low is here. Yeah. Chana poco la charchar to so chu. Red Bull. Yeah. Traffic en fond. Klart det sin le. Little bite kan mo. Ani lo mo so. Ani china little bite mo ka. Hey, it's a slightly blue flycatcher. Kanya a female zok kanya. Chuan nei vate tharang. Slightly blue flycatcher hi chu mizo mingan hi kan hrelowa alo nei ve tho mai the ma ro chu nei lo po ni thei tho boka sawate nia thin ka chon vate an ti top mai thei chuan a nei lo ti ngot kha a fu chuang lawa alo nei ni pon kan hrelo ani ber mai chu hei tui chen hi nuam ti khop mai he sawate hian mo zukin nim zau zel chuan hei chu changar kan ti kha ni ta changar hi chu mu turan tam dai nai mai apo mu turan om thin changar hi chu an har khopa changar hi hei he tinga thalak the hi van nei thlak om na ngai hian om rei thelo an tek an sot zewa an kalbo le sela hi tai jang ka van nei lawa ti hian video la an chance ka nei law ni hi hei hi Assam Laughing Trust ania Bazar family thomi a hnok ka rom thin ania
post karon siam khanin a local name thri kan nom emute a then kha chun film thodeu te hanong komena ma ro chu pakhat khan ngal ung anin ka hriaron te ngal ung kha atira chana ron uang emo ka te ka hrengai mi lo ngal ung ti hming saka hming kha chuanin an thian pain ngal lung ti chu saka hming a chun om chianga ka hre thina te chuan ka zot chianga zo tlang sang lama om a ani min mu thin ka te ni e nim nokaran om thina te ani karing ta ber maya ngal ung ti chuanin an lo ko thin tak tak ani mel ta ber ming dang an soi kha chu apom ga te wak lo ngal ung ti kha pom ta berin ga hria ke ma ngai dan mai mai chuan an dik lo ve thei tho boka a hra chiang deuh nam chuanin lo soi ma ola poilo a lo mom ve wang hei ta hian tuiron helala ron chuang am lawa savachi ve takan nia wa alut le zela ti hian topa chuan tuya ron chuak ve ta hei an moi reuh khop mai chestnut crown laughing trust dan point ang veo ma ro chu ani lo ani hei chu Assam laughing trust zok chuanin hei te ron lang hi stripe throated hiu hina ania mizo ming chuan rual lu buk kan teng kha nia chi khat chaw nom lo mizo rama hian engzat nge om ka hre chiang chi lowa hi chu rual lu buka ro po awang chi ati theome an tam lo khop mai stripe throat big tak hi an te lu tuk lowa ma se savalian chun ni chung lowa te zok chuan ni bik lo an moi phian le nga la an mu nom tham ve ro te